Sakai bak nei le sazu thon thu man lai hian sakai pakhat huai sen tak lian zet mai hi kong lai ya tak amu hi la chuti lai chuan sazu pakhat hian hlau deuh khur der der chung chuan kalpel alo tuma chutia thawm din taka akal den den lai chuan sakai bak nei chu aron thau hluai maya sazu chu tha tumin akut rol tak chuan sazu chu ahum taran maya eitung chuan a han lek vela sajur thei tak mai chuan anun hming thal me wangen chungin thatlo hrang turin angen molmol maya sazu chuan Khuya tu kemi choro nu le pa thu ko chang paisa pu ko ngen cholo chim nu apu na ka chok tolo min ei la phu chang chetam ta ga pu the na chika ne nge yang ati tarewa chuta sakai chuan ha nang sa du tere te hian engting nge min pui thei te lulang ka kut tum po itia si lawa mom dai chi la i mui tui phian zo kang atia ma se sakai chuan sazu khur der der mai chu alai na tariau maya ain ngai tu awangwanga akal tir ta ani kar lo ve chuan sakai chu sapel tu len thanga chuan a ok ta hlau maya a hlau thongin chu adan tur zongin atal vel ruaya chuti lai tak chuan sajute pakhat mana aman a chhuat ta khan aram mulol maya sazu chuan thu lo tiam ve to angin len hrui phiar chu a se chat ta ngau maya atopa chuan sakai bak nei chu sapel tu len thang atang chuan a chhu azalen ta ani chuti chuan sakai bak nei chu sapel tu lo kalma chuan tlan chu thei pa ta ani sakai bak nei chuan sazu te chu achunga chuan tira sapel tu laka an him theinan rang takin ram ngopil ril taka chuan atlan lu puita sakai bak nei chuan zu te min chan chu awangin kalome nang po mihringin isa eisa kin sazu thangte an kam thina chumi laka chuan fim khur takin po ni chuak thin donia kongla ya te lir thei atam awangin kalmai mai su angche an sut pal te chuan ite sia I perfect mayang chu wangin kongsira chau kol thinang che o ti in thu acha anin thla liam ta ani chuta china chuan sakai bak nei chuan thil pakhat hria chhuwa anei ta mite berpo engtiknia emo chuan kalo mamo ve thei reng ani don hi ti in a in hre chuak ta ani top ta kung in apathe lo subscribe sak beru